Pathian chibai buk ang u. Aw mitinte u kan Pathian chu fak ula, Amah fakna thawm chu hriat tir rawh u. Amen. Pathian thu chang dang ami lo ngaihthlak chhunzawm ang. Lalpa kan Pathian chu chawimawi ula, a ke nghah chhan bulah chuan chibai buk rawh u. Amah chu thianghlim a ni. Lalpan a thu kan za tan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen. Tunah chuan tanna hun hmang turin nula Rebecca Lalhmachhuani, Bial Zaipawl member i lo sawm ang. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn pakhatna bung khat chang 26 atanga 30. Unaute u, a kohna che u hi ngaihtuah teh u. Tisa lama mi fing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te koh an nih loh zia hi. Nimahsela Pathianin khawvel thil a te chu a thlang zawk a, mi fing te chu a tih mualpho theihna turin. Tin, Pathianin khawvel thil chak lo te chu a thlang a, thil chak te chu a tih mualpho theihna turin. Tin, khawvel thil chhia leh thil hmuhsit awm te, thil awm lo te nen lam Pathianin a thlang a, thil awm te chu engmah lova a siam theihna turin. Chutichuan, Pathian hmaah mi tumah an inchhuang thei lovang. Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua-ah chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finnaah siam a ni a. Felnaah te, thianghlimnaah te, tlannaah te nen, chutichuan an ziak ang khan, a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se, ti thlengin ni se, a thu kan chhiar te, kan za atan Lalpan mal min sawmsak rawh se. I lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian min hmai min enkawl tu. Tunah chuan kan ziaktute kan sawm dawn ang a, bial ziaktu rawn ding hmasa sela, tichuan sawm nawn ngai loin branch ziaktu rawn ding chhunzawm nghal sela, tunah kan ziaktute i lo sawm ang. Kristian Thalai Pawl, Republic Veng Branch te, Bial KTP Committee leh Bial Zai Pawl ten Isua Krista hmingin chibai kan buk che u ni. Hei zaninah hun lawmawm tak kan han hmang ho leh thei dawn a, zanin hun hi Bial KTP Conference a kan rel kha a ni a, Bial hruaitu leh Bial Zaipawl ten Branch tin tlawh chhuak rawh se tia kan rel kha Bial Committee in a bawh zui a, tiang hian a hun tur te ruahman a, College Veng leh Republic Veng thlang lamah te hetiang hun hi hman a ni tawh a, zaninah a tawpna atan helaiah hun kan han hmang ho thei a. Tihian inkhawm kal hun laiin ruah te an sur a, khua nuam lo viau chungin heti zat hi kan inkhawm thei a, a lawmawm hle a ni. Zanina kan inkhawm hruaitu hi Pu Si Lalhriat Puia, Bial Committee Member a ni a, tantu kha nula Rebecca Lalhmachuani, Bial Zaipawl Member a ni. Thuhriltu Tlangval Si Lalbiak Tluanga, Bial Assistant Leader a ni ang. Bial Zaipawl te hnen atangin Pathian fakna hla kan ngaithla dawn bawk a ni. Hmelhriat tirna tlangpui han nei leh thuak ila tha awm e. Kan Leader Pu David Lalruat Fela khawngaihin lo ding sela. Awle, a lawmawm e. Ani hi Republic Vengthlang Branch a ni. Kan Assistant Leader hi ding dawn tho a han ding ve hrim hrim sela. Tlangval Si Lalbiak Tluanga, College Veng Branch a ni. Kan Assistant Secretary, aw, Pu Joseph Lallianzuala, Pu Vala, Republic Veng Branch a ni. Kan Treasurer Tlangval Emmanuel Rodingliana, Republic Veng Branch a ni a. Finance Secretary Pu PC Zosangliana, Republic Vengthlang Branch a ni a. Kei hi Tlangval Lalmawizuala Tochhawng ka ni a, Secretary ka ni a, College Veng Branch ka ni. Kan ngaihthlak tak ang khan hei zanin hi bial zai bial hruaitute leh bial zaipawl te branch tlawh a tawpna a ni a, a hmasain bial hruaitute leh bial zaipawl te Kan Lalpa Isua Krista hmingin Republic Veng Branch ten chibai kan lo buk cheu a ni. Zanin kan inkhawm program kan ngaithla tawh a, he kar leh inkhawm hun ruat lo ngaithla ila. A hmun biakin a ni ang a, hruaitu ah Tlangval Henry Laliantluanga Branch Committee Member a ni a, Tantu Nula Lalhlimpui Timothe Group, Bible chhiarrual hruaitu Tlangval Lalchhuana Maralte Pawla Group, Mihla te pual tawngtai nula Ruby Malsawm Tluangi Johana Group, Thuhriltu nula Lawmna Sangzuali Missionary Nianga Solo Pu Ricky Lalsawm Liana Pawla Group nen atangin kan beisei a ni. Tin, hemi tumah hian Central atanga rawn kal Hospital Charity Fund puala thil pek lak khawm a ni dawn a, tum danga kan thawh lawm aia tam deuh te pawh kha han thawh tum ta ila tha awm e. Nimin fellowship te chuan kan hre tawh tho ang a, half year meet kan neih turah hian zaipawl pui la rem leh ni se a ti a, chumi tan chuan member zawng zawng te kan insawm a. Inbuatsaih nan hian a la hla viau na July ni 14 chawhma inkhawm banah hianin Sunday School Hall ah kan hla rem tur zir tur a ni a, member ten ngai pawimawh ila tha ang e. Tin hei branch dang atangin sum tuak dilna a rawn lut a, han inhriattir leh ta ila i lo inbuatsaih ngai te a ni a. Dimapur Branch Christian Thalai Pawl te hnen atangin an branch te sum tuakna atan jambul sale kan branch te hian kan lo khawn khawm sak dawn a, chumi chu OB ten ruahmanna a rawn siam anga kan engtiangin nge kan khawn ang tih kha ruahmanna a rawn siam dawn a, chumia kan jambul sale thawh tur chuanin kan thawmhnaw hlui ang chi te pawh kha lo dah tha ta ila tha awm e. Tin, Ramchandi Branch KTP hnen atangin thingpui fe zawrh sak tur a ngenna kan dawng a, Branch Committee in a ngaihtuah tawh a, hei hi zawrh sak ngei ni se a ti a, Branch huam chhungah hianin ka rawn zuar dawn a ni tih te pawh kha lo hre ta ila, lo lei sak theuh te pawh tum ta ila tha awm e. Tin, July thla chhunga, July atanga September thla Branch OB te awmna tur group hi tiang hi a ni a. Petera Group ah Pu Joseph Lallianzuala Assistant Leader, Johana Group ah Pu MC Lalchhuanawma Assistant Secretary, Paula Group ah Tlangval Emmanuel Rodingliana Leader leh Pu K Lalrambuatsaia Finance Secretary ni anga, Timothy Group ah Pu H Lanuntluanga Secretary leh Tlangval C Lamuanpuia Treasurer te an ni dawn ni. Tin hei sawmna kan dawnga inneih lawmpui tura sawmna kan member nula Kel Thakimi, Johan Group Committee member chu tun ninga tun kar a nih chu zirtawp ni chawhnu dar hniah hian Lalruatpuia, son of Lalkohbika, Upper Republic nen Kohhran dan thianghlimin Upper Republic Kohhran biakinah an innei dawn a, an inneihna hriatpui tur leh lawmpuina ruai kilpui turin Branch KTP te min sawm a ni. Ngai pawimawh tlang ta ila tha awm e. Tin hei zaninah hian kan member missionary chhuak te an rawn inkhawmin kan hria kan din tir lawng a, Pu RK Luimawia i rawn inkhawm em aw zaninah hian? Aw khawm lo nih chuan nula mal lawmna sang zuali aw a lawm awm e. Kan branch atanga missionary a chhuak te an ni. Tunah chuan bial zaipawl te kan sawm dawn ang a, zainah hian hla pahnih an rawn inbuatsaih niin kan hria a, lawmawm khawp mai a, hla pahnih an rawn hlan nghal sel a, kan bial zaipawl conductor kan sawm ang a, bial zaipawl member te inhmelhriat tirna te rawn nei sel a, bial zaipawl te Pathian fakna hla hlan turin sawm ang. Bial zaipawl 2024 atanga 2026 chhunga Member te hi 25 kan ni a, conductor nen. Tichuan, tun term-ah hian May thla tawp lam atangin kan inform tan a, tichuan hla hi kan vawi sawm kan zir tawh a, chutah chuan kan zai chhuah hi zan in nen hian chhiar telin tum nga kan zai chhuak tawh a, tiang chuan chutiang a tum nga kan zai chhuah chuan hla hi Vawi riat kan rem tawh a nih chu. Tichuan thil dang an sawi tam lo mai ang a, member te hi inhmelhriatin a nei pahin khalai khan kan zaina tur an rawn chhuk mai ang a, an hming ka lam te rawn kal hmasa sela tha awm e. Base atangin kan tan ang a, Tlangval Henry Lalliantluanga, Sena, Tlangval Chhanhima, Chhana, an ni pahnih Republic Veng Branch an ni a, Tlangval Sangzuala, College Veng Branch, Sangzuala, Tlangval H Lalnunmawia, Nunmawia, Republic Vengthlang a ni a. Tlangval Joseph Lalruatdika, Republic Vengthlang, Sepa. Tlangval MS Dawngkima, MS a, Republic Vengthlang a ni. Khangaw kha Bass part sa te a ni a. Tenor part hi Pu Lalremsanga, Republic Vengthlang, Rema a ni a. Tlangval Muanpuia Hlawndo, College Veng Branch, MP a. Tlangval Michael Lalnunzira, Michael-a Republic Veng Branch a ni a, Tlangval Vanlal Ruatkima, Ruatkima, College Veng Branch, Tlangval Lalremruata, College Veng Branch, Tlangval Lalhriat Chhunga, Republic Veng Branch te khang ho kha tenor an ni a. Tichuan Soprano te nula Zorinfeli, College Veng Branch, Feli a ni a. Nula Rebecca Lalhmachhuani, Emy zaina kan tantu kha Republic Vengthlang a ni a. Nula Evan Lalhlimpuii, Hlimhlimi, Republic Veng Branch. Nula Lalremruati, Ruati, Republic Vengthlang Branch a ni a. Nula Arlalthakimi, Mai, Republic Veng. Nula Lalnunmawii, Nupuii, College Veng Branch a ni. Khang ho kha Soprano sa te a ni a. Contralto te hi Nula PC Lalbiakhluni, Republic Veng Branch. Nula H Zairem Tluangi, Republic Veng Thlang Branch Tluangi an ti a. Tichuan Nula Lalhmachhuani Chhuani a ni a, College Veng Branch. Nula Lalchhandami Nui, aw Republic Veng Branch chuan U Nui kan ti thin a. Nula JH Lalnunsiami, Siami ni a, College Veng Branch a ni. Tichuan Nula Lalchhantluangi Tlau. Chhantluangi Republic Veng Thlang Branch a ni. Chuan kei chu kan ziaktu khan a sawi tawh tho a, a sawi tawh lo meng e. Tikhan Zainah hian kan ngaihthlak ang khan hla pahnih Pathian ropui nan kan rawn sa dawn a ni. Bial zaipawl te kan lawm e. Tunah chuan Pathian hnena kan thawhlawm te kan la khawm dawn ang a, zaina kan thawhlawm hi CRF pual a ni tih kha hre nawn leh tai la tha awm e. Tichuan kan ipte te pawh han zauh deuh tai la, a lawmawm khawpin a rinawm a ni. Chuan thawhlawm kan lak khawm chung hian Kristian hlabu number 190 pakhatna amah chu malsawmna hnar a ni tih hla kha kan sa ang a, thawhlawm kan lak khawm zawh hian kan la ding tlang zel ang a. Tichuan thawhlawm hlanna kan nei chhunzawm dawn nia. Amah chu malsawmna hnar a ni. Ka dam lai kawng chhuk chho ah hian. Ka mamawh tinreng mai min pe tu. Lalpa chu enge ka pek ve ang. Tunah chuan thuhril rawngbawlna lam kan hawi dawn ang a, zaina kan thuhriltu tur hi tlangval Silal Biak Tluanga, Bial Assistant Leader a ni a. Hla hnuhnung te pawh kha hauh a duh chuan a rem vek a ni tih kha lo hre ta sela tha awm e. Tlangval Silal Biak Tluama kan sawm ang a, a hun rawn luah nghal sela tha ang e. Zainah member inkhawm kan tha khawp mai a. A lawmawm ka ti a, hei bial hruaitu thumha tawi te kan nei ve lawk ang a, bial hruaitu angah hian ka la inhmeh bel hmin thei meuh lo a, amaherawh chu kan ni ve miau si a, zaninah branch lian berah bial chhunga branch lian berah a hun tawp kharna turah hun kan chang ve dawn a ni a, hun pawh kan hmang rei lutuk lo turah ngai ila. A tha awm e. Bial hruaitu han nih meuh chuan insit an a duh khawp mai a, chuvang chuan member te zana kan thusawi chhung zawngin rilru tawngtai nena min lo pui turin kan sawm duh cheu a. Tin, chumi rual chuan kan lo thlir ve vang vang cheu a, branch dang, bial chhung branch dang pawh kan ni vek tho a, inkhawm hi engati nge maw kan tlai em em mai le kan ti deuh thin a. Inhnem nan tak hian branch dang pawn tlai tho lawm hi kan ti mai zel a, amaherawh chu kan tlai dan lutuk hi chu tlem a tan thar deuh chu kan ngaiin ka hria a, bial chhung branch dang te pawh a branch lian ber kan ni a, kan entawn tur ber te in ni a, chuvang chuan. Tun ai hma hi chuan inkhawm kal i tum teh ang u. Kan thil tih tul tur dangah chuan kan hma thei a, midang nghaktute pawh kan ni thei a. Thawh tan zan inkhawm kherah minute nga a thente phei chu kha tantu din zawh hnu lamah te kan rawn la lut a. Hei hi chu member te, KTP member thalai te che rang tur, hun vawng dik tur ber kan nih laiin Hun kan vawng dik lo lutuk hi chu kan in enfiah deuh a ngaiin ka hria a, chu te chu thuhma kan nei lawk duh a ni. Pathian thu i ngaithla ang u. Mathaia bung 60, chang 18 leh 19. Tin, nang Petera i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kawrhan ho ka rem chho vang a, mithi khawkulh kawngkhar te chuan chu chu an ngam lo vang. Vanram chabi te ka pe ang che a, lei chungah eng pawh i phuar apiang vanah phuar a ni ang a, lei chungah eng pawh i phelh apiang vanah phelh a ni ang, a ti a, a chhang a. Psalm 87 chang khat atanga chang thum. A lungphum chu tlang thianghlimah te chuan a awm. Lalpa chuan Zion kulh kawngkhar te chu Jakob ho awmna zawng zawng aiin a ngaina zawk a ni. Aw Pathian khawpui, i chungchang thu ropui takin an sawi thin a ni. Lalpa'n kan za tan malmi sawmsak theuh rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, Zania Kristian thalai pawl te, I biakbuk thianghlimah i fak hla leh i thu hmanga inpawl khawm tura min hruai khawm avangin lawmthu kan hrilh che a. Zaina thuchah kan sawi tur te, Lalpa mawlmang taka kan sawi tur te, nangmah member te thinlungah leh a sawitu thinlungah a tharin hna thawk leh la, Kohhran ropui zia a tharin min hriat thar tel leh ang che. I Fapa Jesuh Krista hming kan rawn dil a che. Amen. Zanah hian. Kan thiam tawkin Kohhran chungchang belh tlak pawl ropui tih rawn sawi kan tum a ni a. Kei hi thusawi mi ka ni lem lo a, han thlawi thlum vak a, han tih chiam hi ka thiam ve lem lo a. Amaherawh chu a pawimawh chin tur, kan sawt pui theih tur leh kan tangkai pui theih tur chin erawh chu kan sawi chhuak thiam turah ngai la tha awm e. Kohhran hi tunlaiah chuan Tlawmngai pawl ngo dang dang te nen hian tehkhin a ni thin a, amaherawhchu a danglam zia hre theuh tu kan ni awm e. Kohhran chu Pathian din thlarau thil chatu an daih a ni a, tunlai hian kan sawi tuang khan ngo ngo pawl dang ka hmu hniam e, ka sawi hniam e tin a ni lovin Kohhran chu thil hrang hlak a ni, ngo nena tehkhin chi a ni lo a ni. Chuvang chuan Zaniah hian Kohhran ropui zia eng ang chiah atanga din chhoh nge nih tih kha tawi tein tarlan kan tum dawn a ni. A thenkhatna chuan Kohhran hi eng nge nih, Kohhran awmzia, mi thenkhatin Kohhran chu ringtu mimal hi kan ni mai kan ti thin a, hei pawhin ngaihdan tam tak a awm thin a. Amaherawh chu Bible-a Kohhran sawina tawngkam te chu ringtu mimal sawina ni lovin pakhat ai tam sawina a ni. Mimal sawina ni lovin pakhat ai tam sawina a ni thung a. Thuthlung hluia Kohhran sawina tawngkam lar tak chu Hebrai tawngin Edah a ni a, mipui pungkhawm sawina a ni. Mahse pungkhawm satliah ni lovin Pathian be tura pungkhawm te tihna a ni. Pungkhawm satliah ni lovin Pathian be tura pungkhawm tihna a ni. Helai kan sawi kai lawk duh a chu hei ngo hrang hrangah a hma deuh te chuan keini pawh yma lamah section ah te OB te khan an ni ve lawp lawp a, Kohhran danglamna leh ngo danglamna hi chu a chiang viau thinin ka hria a. Committee kan han nei dawn a, a thenah chuan tawngtai miah lo a tan chang te kan nei a. Ban dawnah pawh tawngtai mumal lem hlei lova minute chhiar zawh han ṭin mai te kan nei ṭhin a ni. Chu nen chuan Kohhran chu kan khaikhin ṭhin a, Kohhranah chuan a danglam a ni. Thuthlung tharah hian a chunga Hebrai tawng Edah kan tih ang tho hian Greek tawng an hman ṭhin chu Ekklesia tih a ni a, hei pawhin mi pakhat ai tam pungkhawm sawina bawk a ni. Ekklesia awmzia chu kohchhuah emaw Kohhran tihna a ni. Kohchhuah emaw Kohhran emaw tihna a ni. Chuvang chuan keini ho hi Kohhran chhunga kan awm chuan, Kohhrana kan tel chuan Krista kohchhuah a Kohhran, khawvel thil atanga Kohhran te kan ni tih kha a chiang viauin ka hria. Isua Krista tlanna avanga khawvel mite laka danglam bik leh thianghlim tura koh kan ni. Hei hi pawimawh viauin ka hria, Kristian thalai te zingah chuan. Khawvel mite laka danglam bik leh thianghlim tura koh chhuah Kohhran, serh hran kan ni. Kohhran mite hi thalaiah rawng kan bawl a, theih tawpin kan buai a, a tul tulah kan phe lawp lawp a, pawn lamah hmun dangah thil tiin kan han chhuak leh a, chungah chuan Kohhran mi, Kohhran serh hran kan nihna a lang em? Kan thianghlim em? Ti lai hi Zaia hian lo inngaihtuah thar ila tha awm e. Thuthlung hlui atangin Kohhran awmzia chiang tak hmuh tur a awm a, Abrahama chungchangah khan a ni. Abrahama a khaw lama ta leh a laichin te zinga ta Pathianin a ko chhuah a, midang tana malsawmna ni tura a serh hranna kha Kohhran awmzik bulpui pakhat chu a ni. Tahan Kohhran a lo intan tawh a ni. Abrahama chungchangah khan khawvel mite awm ang leh an tih apiang ti ve mai lova Pathian ropuina hmanrua ni tura serh hran te dinhmun sawina a ni, kohchhuah tih hi. Abrahama thlah Israel fate kha Pathian hnam thlan an ni a, Israel hnam chhunga a laimu Pathian hman theih tura serh hran bik te sawina a ni. Keini hi Pathian serh hran kan ni reng em? Ngun takin inngaihtuah let teh ang u. Nge nun chawhpawlh takin kan lo nung kohhran mi ni lem lo, a kohchhuah a rawngbawltu ni lem lo te nen hian kan nun dan, pawn lam kan nun phung a lo inang vek em? Tilai te te kha inmahni inchhut ngun ila a tha awm e. Thuthlung tharah chuan Isua Krista chhandamna changa amah ringtute inpawl khawmna leh Bible-a Pathian thu mila mumal taka inkaihhruaina dan zuia kalte kha kohhran an ni. Hei hi a pawimawh. A chhiar ka felfai takin kan chhiar leh ngat teh ang. Thuthlung tharah chuan Isua Krista chhandamna changa amah ringtute inpawl khawmna leh Bible-a Pathian thu mila Mumal taka inkaihhruaina dan zuia kalte kha kohhran chu an ni. Pawl thar hlak ni lovin hei hi kan rilrua lo awm se kan duh a chu Covid hrian lenga tlemin an zia awm chho deuh a, pawn kan la chhuak thei chiah lo tih vel atang khan ministry hrang hrang a rawn piang ta chuah chuah mai ni. Heng ho zawng zawng hi ministry kan hnual suat e, a tha lo ve kan ti vek lem lo. Amaherawh chu Kohhran hi bel ila, heta sawi ang hian Pathian thu mila mumal taka inkaihhruaina dan zuia kal te hi Kohhran, Kohhran ngial nghet, Kohhran mi ngial nghet kan ni thin a ni. Chuvang chuan a tam zawkah Ministry thilah rawngbawlnaah kan kal zauh zauh a nih pawhin a pawi lo. Amaherawh chu a tam zawka kan telna tur chu Kohhran huam chhungah, Kohhran huangah a ni. Tilai te hi hre thar ila tha awm e. Kohhran chu Pathian remruat anga lo awm leh a Fapa Isua Krista thisena a din a nih tlat avangin Pathian ta a ni. Hei hi kan hriat chian a pawimawh awm e. Kohhran hi mihringte din a ni lova, Pathian din A thisen hmanga a din a ni. Chuvang chuan a man a tam em em a ni Kohhran a dinna hian. Chuvang chuan a zuitu keini Kohhran huang chhunga tel te hian a din chhan te, tu din nge tih lampang te hi kan ngaihtuah thar a tha awm e. Thenhnihna chuan Kohhran nihna sawina tawngkam pathum kan sawi lang anga Kohhran sawina tawngkam lar leh lun ber pakhat chu Pathian mite tih a ni. Zaina rawn kal khawm te hi Pathian mi kan inti ngam em? Kohhran sawina tawngkam pakhatah chuan Pathian mite tih a ni a. He tawngkam hian a neitu leh a ko chhuaktu, a neitu chu Pathian a ni a, a ko chhuaktu pawh Pathian a ni a, Kohhran nen a inzawmzia a ti lang fiah hle a ni. Pathian mite tih hian Pathian mite tih hian neitu pawl a nihzia min kawhhmuh a, neitu pawl a mi a nihzia min kawhhmuh a, a neitu Pathian duh dan anga nung tur leh sual leh a hnathawhte do tur leh chanchin tha puang darh zel tura din a nihna pawh a keng tel a ni. Hei thalai chu activities hrang hrangah kan buai a, a chang chuan cell kaihhruaina hmangin member hla te pual hun te kan han hmang a, tin sport te kan nei a, kan han nei a, member hla te hnuh hneih hnuh hnaih kan inbeisei a, amaherawhchu kan thei meuh lo chu a ni. Republic Veng Branch lamah hian enge kan dinhmun ka chiang lo va, College Veng lamah chuan Sport tih te heng hi chuan member hla kan hnuk hnai nghet tak tak thei lo a ni. Item ah kan han ruat a, inkhel turin rawn kal a, an inkhel zo a, an haw leh nal nal a, zangkhat vel sport hmain an rawn inkhawm a, chu zawng chu kan chan chu ni mai a, a bakah chuan an bo leh thin. Hetah tak hian eng angin nge member hla te Kohhran chhungah kan hnuh hnaih ang tih laia hi kan kan ngaihtuah thar a thain ka hria a, khawvel thil sport te thil hrang hrang kha a tha lo ve ka tin a ni lovin khawvel thil hlimhlawp hmanga hnuh hnaih kan tum chhung hi chuan member hla kan tih te hi kan inhnuk hnai nghet theiin ka ring lo a kei chuan chuvang chuan Kohhranah an ngheh theihna turin tawngtai pui tam ila. Tin, an awm anga awm ve te pawh i ngai a ni. Ruihhlo khawih bulah kan awm a, ruihhlo va khawih ve tur kan tihna ni lovin, ruihhlo an khawihna lamah khan va telpui la, anmahni awm chilh reng mai la, tikhan kan thian tha te an nih chuan thil theih lutuk a ni. Ti ve khang lang ila, kan tleirawl chhuah hlim ve khan khu college veng thlan mual ah khuan kan thiante den right nih hi kan nghak thin a ni. An han kawn nasa mai mai thin khawp a. Kan veng thlan mual atang khuan ATC high mast khi a lang chiang khawp mai a, khi khi an kawn thin a ni. A rawn lum e an tia, college veng kan thutna thlan mual a rawn thleng dawn an tia, an phur thei khawp mai, kan in engmah kan hmu ve si lo, kan thutpui ngat ngat mai a, khatiang kha an nia. Chuvang chuan sport lamah an tui a ni emaw, khang ah khan kan theih tawp a kan dawm a, kohhrana kan hruai luh hret hret hi a pawimawh a ni, Pathian thu hmangin. Kan va kal chilh tawrh tawrh a, Pathian thu va hrilh ngawt kha an ni tan dawnsawn a har a, a sawitu tur tan pawh a har a ni. Amaherawh chu KTP kan inhmanna hmasa ber ni zel chu Kohhran Zaipawl a ni a. Kohhran Zaipawlah hian hnuk lut thiam ila, chutah chuan ka mita ka hmuhah chuan Kohhran Zaipawlah hian hnuk lut thiam ila, a tirah tui lua lo mahsela an nghet tial tial a, KTP ah an lut chho va tikhan rawngbawlna hrang hrangah Pathian thu ah Kohhranah kan hnuh nghet thin a ni. Chutah chuan member hla heta sawi ang hian Pathian duh dana nung tur leh sual leh a hnathawhte do turin member hla te hnuk hnai turin tan i la thar ang u. Thuthlung thara Kohhran sawina tawngkam lar tak pakhat chu pakhat leh chu Krista taksa tih a ni. Kohhran hi Krista taksa a ni a, a thu a kan hmuh angin Kohhran do chu min do a ni, a tih kha a thu a pawh. Chuvang chuan Kohhran hi Krista taksa a ni a, hei hian Isua Krista leh Kohhran inzawmna nghehzia te, an inpumkhatna then hran rual loh a nihna te a ti lang a ni. Krista chu Kohhran lu a ni a, hei mihring kan ni a, lu ringawtin kan dam thei lo a ni. Chuvang chuan Krista chu Kohhran lu a ni a, a taksa chu Kohhran a ni. Chu taksa peng, Krista taksa pengah chuan keini ho hi kan tel a, kan va neih zia te, a hlut zia te zaiah hian i ngaihtuah thar ang u. Kohhrana kan tel ve ringawt te, Isua Krista a rawn pian khan, Isua Krista nun a rawn pian atang khan chhut chho ta ila, tlawm takin ran inah a rawn piang a, ran chaw pekna thlengah. A chhang lian zel a, puitling zel a, rawngbawlna a ngah chho telh telh a, a ropuina pawh a lang telh telh a ni. Chutiang chiah chuan Isua Krista kha a rawn khawvela a rawn kal tir khan ropui takin, lian takin a rawn kal lo va, tlawm thei ang berin te takin a rawn kal a ni. Chu a kohhran dinah, he kohhran dinah pawh hian mitte ber atanga milian ber thlengin kan leng vek a ni. Chuvang chuan Kohhran hlutzia te, kan tel ve thei ringawt te, tel thei a kan awm ringawt te hi lawmna chang hria ila, theih tawp chhuahin Kohhranah hian rawng i bawl leh zel ang u tih kha kan sawi duh a. A pathumnaah chuan Krista mo tih kan ni thin, an ni thin a ni. Kohhran chu Krista mo, mo neitu chuan. A mo chu hmangaih tak leh duat takin a enkawl thin a, tinatu awm thei lakah a venghim thin a ni. Chutiang chiah chuan Pathian hian a kohhran hote a kohhran hi pawn lam atangin nekna na tak lo thleng thin mah sela, kohhran then darh te, kohhran thiah te kan la tawng ngai lo a ni. Chung chu Pathian venhimna, Krista mo, Pathian chuan a mo chu theihtawpin min venghim tih a chiang a ni. Tichuan, thenthumnaah chuan belh tlak pawl ropui a ni. John Calvin-a chuan, Khawvela pawl ropui tak tak te hi Pathianin a hmanrua a hmang thei vek mai. Mahse, Pathian chenna Zion khawpui erawh chu a kohhran chauh hi a ni, tih a ni. John Calvin-a khan a lo sawi thiam khawp mai. Pathian Khawvela pawl ropui tak tak te hi Pathianin a hmanrua a hmang thei vek. Pawl hran hran, pawl te reuh te te kan tih te pawh Pathianin a ropuina puan chhuah nan a hmang thin. Amaherawh chu Pathian chenna Zion khawpui erawh chu a kohhran chauh hi a ni. A chenna, Pathian chenna erawh chu kohhran a ni. Sual tuipuia pilbo mai turte tana inhumhimna tha ber chu Isua Krista chhandamna bang Chhandamna banga hunga kohhran hi a ni. Thlemna tawk lo tumah kan awm lo va, kan thlemna tawh dan erawh chu a inchan vek kher lo vang. A then tan chuan chumi thlemna chu a tel awm kan tia kan sawi awlsam mai a, keimahnia lo thleng thlemna kan tawh te hi kan kan ngai lian a, kan sawi lian thin a ni. Amaherawhchu chu mitin kan thlem thlemna kan tawh hi keimahni tan chuan rit a tling vek, phurit a tling vek a ni. Chungah chuan thlemna kan tawh te hi khawvel pawl dang, ngo dang, pawl dang hrang hrangah tidamna a awm chuang lo. A tidamna awm chhun chu Kohhran huang chhung tho a ni. Chuvang chuan zan a rawn kal khawm zingah pawh eng eng emaw harsatna tawk a lang lo lama harsatna tawk te pawh kan awm ang. Chung chu kan damna chu Kohhran Krista Isua a ni tih hi a tharin i hria ang u. Kohhran dintu chu Pathian a ni a. A dintu Pathian ropuina tur leh a duhzawng tih zel hi kan tih tur a ni. John Newton-a sual khur thuk taka tang tawh chuan Isua Krista khawina zara chhandamna a chan hnua Kohhran belhlut zia hriain Lalpa Zion khawpuiah chuan khawngaih a min teltir chuan khawvelin min hmusit mah se i hming chauh ka chhuang ange a lo ti a ni. Chuvang chuan Hei keini pawh han sawi ta ila, khawvel thilah chuan mi pangai en a en phak loh tur kan ni a, thiamna lamah te thil hri hrang hrangah khawvel thilah chuan amaherawh chu theih tawpin KTP ah kan tang chho va, kan inhmang chho ve a, kohhran kan han bel chho ve a, eng lua ni lo mai la miten mi pangai hmuhin min hmuh phah a ni. Chu chu kohhran belh hlut zia a ni. Keimah pawhin a chiang viau thin a ni. Chuvang chuan khawvel thilah mitte kan innih emaw, mi hniam tak anga kan lo inngai nih pawhin kohhran bel ila Pathianin min ti ropui thin a ni. Mi pangaiah min siam chhuak a, Pathian thu kan awih chuan Pathian thu kan chhiar hnem a, kohhranah kan tel hnem na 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 chuan finna kan chhar chhuak thin a ni. Zaina rawn kalkhawm ka thalaipui te Kohhranah theih tawp chhuah a tel zel tur leh Pathian rawngbawlna kawngah thahnem ngai taka thawk zel turin kan insawm a ni. Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Pathian fak leh chawimawi nan Kristian hlamu number 363na thluk khatna in kan thlang ve nge. Tunah chuan kan inkhawm kan lo ṭin dawn tawng a, kan thuhriltu hlathlan Kristian hlabu number 363na kan sang a. He hla kan sak zawh hian Lalpa ṭawngṭaina hmangin kan ṭawngṭai rual ang a, kan inkhawm kan ṭin dawn nia. Nangmah thil ropui te ang zu. Zion kan Pathian thupui. A thu phel tawh ngai lova khan a siam che ama chena.